thon thu pahnih kan ngai thla anga engwangin nge zawte te hian sazu an tha thin ti kan ngai thla hmasa dawn ani a chan hriat hi a pawimawh em ani hmasain chu kan sawi ni an sa chu kumsomnga chhung chu Calabar dalpa ania a inveng tu turin zawte rin omzet mai hi aneya sazu chu a ina mi pano pang ani boka chulal pa chu milulul zet mai hi ania ma se a zawte kumtam tak chung a thil da khomna om to chu angai na hle mai ani chuti lai chuan sazu ve thung chu re thei tak mai hi ania lalpa chia lo nula pakhat chu a hmangai hle mai a ma se a re thei awang chuan poisa anei si lova eng ang thil pek ma a pe ve thei lova atopa chuan lalpa thil da khomna chu a hre chuak ta a ti chuan ama ate boka inchung re poa thil da khomna pindana lu chu atan chuan a har sa lo bok nen zan alo ni chuan inchung chu rek popin alu ta a chu ta vaimim le per omte chu ru in abial nu chu apeta ni thatop alo ni me chuan zote in thil da khomna thil omte a chin chiana chu lalpa hnena a hmu tir me chuan vaimim le per te chu tam tham tak abo ni ti an hre chuak ta chu tiang thil an hriat chuak ta ka chuan lalpa chu a thin rim kher mai zote chu in soifi aturin atita a ma se zote chuan a chan a hrami box silo ma se a thian te zinga pakhat chuan vaimim te chu sazu in ru chuakin abial nu apek thin thu alo hrilta a chu thu chu zote chuan lalpa hnena a hril vele chuan lalpa chuan nula chu ama a ko tira awak tir ta hrek maya sazu be thung chu adu du ati turin zote hnena chuan a pe a atana an thona atang chuan aban ta mia maya chu thil thlenga wang chuan zote chu athin arim em maya sazu chu athata a eita a chu ta tang chuan tu thleng mai hian zote te chuan sazu te chu an eita thina ni chu athin rim em mai po chu a om hle ni lalpa hnena lalpa ngai na em ni in rin om takin na kum tam takalo tho to nuwa sazu re thei takina bial nu alo nei mai awanga bana ni ta mai chu ale a thon thu pani na kan local le don to nga chung main ka channel te in lo la subscribe lo chuan khonga in min subscribe sak thau turin ka ron som chewin ka ron ngen chewa ka thon thu a hian Arabian Nights te Birbal thon thu te fairy tales ti sang doi thiam pitar ti te million hlom tak tak dragon ti te mizo thon thu te thlasang te potel noi to eng thon thu thei ngai na zong te lo ni chuan khong e min lo subscribe sak thau turin ka ron som chewa tin min lo share saka min lo like sak turin ka ron ngen bok chewa bi takin comment te kha ka ngai hlu em a in comment te kha mani ngai dani han jiak det te khatiang te kha hlu em ani le zote in engwang ne sazu kha a huat em kan ngai thla zo che a tuna ve thung chuan engwang ne balhla te hi zong te ho ta ani ti kan ngai thla don ani nia zong te alem om thoi chuan balhla hin han tel le chok thina zong te le balhla hi ain cho be reu me enge chan kan ngai thla don ani i lo hre mai theya ma se zong te hian balhla zong te hi an ta an ngai mia mai ani Brazilian no pangten balhla an ei chuan zong te kani an ti thina Brazil a chuan mi pano pang pakhat ka hria chuan balhla hi angai na khop maya zong te chia kani hi a ti thina balhla ingai na ni chuan Brazilian no pangte chuan zong te ni thu an hril ve nge yang che chu tiang chu eng tianga lo in tran nge ni ti chu tuna han kan sai don ani man la hian khovel po siam zo hlim hlol chau hi alania chuti lai chuan balhla po chi khat che hi ala omani ma se zong te chu chi sang hi an tam em maya chuti lai chuan pitar pakhat hi oma balhla huan zau tak mai hi aneya a huana chuan balhla a ching khat tlat mai boka chu a huan chu balhla kungin a khat tlata ma se chu pitar tan chuan chung balhla han la khom vel chu akhirin a har sa hle sia ti chuan zong te jinga alian ber ne chuan in rem siam na anei pui ta ni
chu zong ne na chuan balhla bor a ron lak saka piangin a chan ve chu anei ve zel tur thu a hrila ti chuan zong chuan balhla te chu ala khom sakta a chan tur a chan ve ala hnuin pitar chan ve tur chu among lam a chhia a zur deuh te chu a pe ve chau thina a lian tha le a tui hmel a piang te chu a ina honin hmun thim laia min turin a da zela pitar ve thung chu a thin rim hle maya chu zong ten a chunga thil ti dan te a ngai tua zan khwa mai chuan a phubalak the dan tur a ngai tua a topa chuan bum le dan tur a ngai tua chuak ta a tuk zinga chuan khoi hnun hmang hian mi pano pang vun hang tak lem hi a siam ta a chu amilem siam lu chunga chuan basket lian tak hi chhip chuan tir boka chu basket chunga chuan balhla a hmu zinga a thaber ber te chu da khoma han en reng po in ei an chak om hlia mai ani heta hian khoi hnun kan ti hi wax an tia ei mom bati te po hi wax ti thawnia a mom tak hi chu pang chuan khoi zawk nge man tur pawh ka hrelo khoi hnun karon ti tamai ani an sat deuh chuan a em tui thei thil sa khan a ti tui thei bawk ani a hnu dewa zawng lian ber main chulai a ron kal pel lai chuan khoi hnun hmanga mi pano pang vun hang lem chu a ron hmuta a chu no pang chu a tak tak emaw ti in balhla te chu a zuar emaw a tia chutia nga mi pano pang balhla zuar tu te chu voi tam lo ti boi to in an balhla zawrh lai te chu alo nam buak sakin alo lak sak to thina hemi tu khi chuan anung chang that lai tak mai ani boka polai taka balhla te chu dil ma sak phot atum ta o thil zuar no pangte khongain balhla khamin lo pe avatia chu khoi nun no panglem chuan chhete mai na chang lova zong te chuan adil le ta hemi tum hi chuan ama ai ring deuh zawk hian o thil zuar no pangte khongai ni balhla khamin lo pete teruk te tal amin teruk te thum tui deuh teruk te kha a han ti le a ma se chu milem chuan tongkam khat mai in a chang bok si lo chuta chu zong chuan a thei to parin chuan o thil zuar no pangte balhla min lo pe lo ani chuan i basket khana to kin kanam vak anga i balhla te kha ka ti hmel hem doi mayang a ti ta vak maya chu khoi hnun lim chu alangoi reng thova ti chuan zong chu khoi hnun lampan chuan chak takin a tlana a kut tum chuan nak takin a hnek ta chu vele a kut chu khoi hnuna chuan a tlum buka nget tak hian a tang ta tlat maya chu vele o thil zuar no pangte ka kut hi thla la balhla min pero ani lo chuan ka kut le lam hian na tokin ka hnek lem che atia chu milim chuan a thla chuang si lo ti chuan zong te chuan chu khoi hnun chu kut le lam chuan na tak mai hian hnek le ta pop maya chu vele chuan a kut le lam po chu khoi hnuna chuan nget tak mai hen atang le ta mak maya chu ta zong te chuan o thil zuar no pangte ka kut pahnih hi thlaro ka kut pahnih te hi thlala balhla min pero ani lo chuan ka ke hian ka chirang che atia chu milem chuan a thla chuang bok si lo ti chuan zong te chuan a ke chuan a chhir vaka khoi hnuna chuang atang le ta chat maya ke ni chu ni lang chuan kan be dong ru to nga tin karin zong te chuan o thil zuar no pangte ka ke hi thlaro ka kut pahnih le ka ke hi thla la balhla min pero ani lo chuan ka ke le lam hian ka chhirang che ati le a khoi hnun chuan a thla chuang bok si lo chuta zet chuan chu zong te chu a thin rim tak zet to a ti chuan a ke chuan chu no panglim chu na zet mai hian na chhir le a ke le lam po chu atang le ta mia maya chuta zong te chuan o thil zuar no pangte ka ke hi thlaro ka ke pahnih hi thlaro ka kut pahnih nen hian chuan balhla min pero ani lo chuan ka taksa hen ka nek fakang che ati le a chu khoi hnun chuan a chang reng lova zong chuan a taksa hmang chuan lek tange ya khoi hnuna chuan het takin atang ta thlap maya beidon thak ngo tang chuta ring tak mai hian o thil zuar no pangte ka taksa hi thlaro ka taksa ka ke pahnih le ka kut pahnih te hi thlaro ani lo chuan zong te zong min pui turin ka ko mayang ati le a chu khoi hnun chuan a thla chuang bok si lo
ti chuan chu zawng te chu ring tak tak mai hian a train a khek vela relo te a chuan hmun hrang hrang a train zawng te chu an lo kal khawm te tuk tuk mai a zawng lian tak te zawng te tak te zawng van tlang deuh te zawng te reuh te an lo kal khawm a chung zawng te rual chuan zawng lian ber mai chu ron pui turin an lo kal khawm ani chu chuta zawng lian ber mai amangan na laka tanga chan chhuah dan tura a ngei na hre ber chu an jinga zawng te ber mai chu ania zawng te ho te chu thingkung lian bera an lawn anga chuta chuan pyramid angin anin lawn thuah zel anga a chung bera chuan zawng zinga a auring thei ber chu a awm tur ania a thei to paringa avin ni hnena chuan local hnaia zawng lian din hmun thalo taka tang mek chu ron pui turin a ti dawn ani chutiang tak chuan zawng chi hrang hrang a lian leh a te zawng zawng te chuan an ti ta a pyramid ang meya anin siam hnu chuan an zinga a aw nei rim ber chu a chung bera lawnin a thei to paring chuan ni hriat tur chuan a au ta a ni pawh chu a local ve ta ngala a thei anga sa chuan ni chuan a zung chu khawi hnunah chuan a han chhun ta a hnu deuhah chuan khawi hnun chu a rawn tui tan ta chu zawng chuan a tawpah chuan a kut pakhat chu a la chhuak thei ta ni chuan a zung sa thei ang ber chuan chu khawi hnun chu han en le a zawng chuan a kut pakhat pawh chu a pot chhuak thei le ta chutiang chuan a ke leh lama chhuaka a ke pahnih a la chhuak le a chumi hnuah chuan a taksa pum chuan a chhuak thei ta a tawpah chuan a chhuak zalian thei ta ni chung thil thleng zawng zawng chu pitar te chuan a lo hmuh chuan a lungai khawp mai a balhla hmun nei chu a tui ta lo hle mai a khawvel hmun hrangah pema chutah chuan zikhlum hmun siam daih mai chu a ril rup ta a tichuan chu a balhla hmun huan zau tak mai chu a kalsan awang chuan zawng te ho kutah chuan a awm ta a chumi ni atang chuan zawng ho te chuan balhla zawng zawng hi an ta an ngai ta hmiah mai ani chu wale khati zawng kha tun tuma kan thawng thung ei thlak thei chu ni e tawp ta